Gilead thinghnai chuan lo thlir thin tute chibai u le. Chaw hi damdawi atan a hman theih a, tin damdawi hi chaw atan a hman theih bawk a. Chumi entirna tha tak mai chu purun var hi a ni a. Purun var hi a scientific name chu Allium sativum a ni a. Purun var hian taksa tan thatna a ngah mai a, chu te chu kan sawi ang a. Hmasain purun var hian eng nge eng thil te nge pai Taksa tana tha eng thil te nge pai tih te an sawi ila. Purun var hian allicin a pai a, allicin bakah hian sulphur compounds a pai nual mai a, heng te hi taksa tana thatna tak te pawh a ni a. Heng bakah hian vitamins ah chuan vitamin C te, niacin, vitamin B3, pyridoxine, vitamin B6, thiamine, vitamin B1, Pantothenic acid, vitamin B5, riboflavin, vitamin B2 leh folic acid te a pai a. Minerals ah hianin calcium, phosphorus, manganese, magnesium, potassium, sodium, iron leh zinc te a pai a. Purun var hianin flavonoids pakhat antioxidant chak tak mai quercetin a pai bawk a, hei hi taksa tana that tak pakhat pawh a ni a, quercetin hianin hemi taksa inflammation ti mai la na leh vung te ti zia awm thei a, blood sugar tan te a tha a, thluak tan te, lung hriselna tan te a tha hriat a ni a, selenium te pawh a pai bawk a ni. Tina thatna tlangpui te an sawi la, purun var hianin Hemi BP sang te a ti hniam thei a, BP sang tur te a veng thei a, hemi thisenna cholesterol awm zat a thunun thei a, a bik takin cholesterol chhe chi kan tih mai LDL cholesterol tih te pawh hi level te a ti hniam thei a, heng te vang hianin lung natna hrang hrang te pawh a veng thei a hriat a ni. Purun var hianin hemi hritlang awmna te a veng thei a, nithina chance a ti tlem thei a, tin hritlang awmna kan lo neih pawhin purun var hianin a natna kha a ti zia awmin a ti tawi thei a ni. Chuan purun var hianin tar lam natna chi khat Alzheimer's natna an tih te pawh hi a veng thei a hriat a ni a, tunei bakah hian purun vang ei thin hianin Cancer nih theihna chance te pawh kha a ti tlem thei a hriat a ni. Tichuan kan sawi ang khan taksa na leh vung inflammation kan tih te kha ti zia awm thei a, tin purun var hi taksa tihfaina, taksa detox na ti mai ang ka tan khan a tha a, hemi Chawpai tawih te pawh hi purun var hian a ti nuam thei a, a pui a, vun te pawh ti nungin vun a ti hrisel thei a, hei bakah hian asthma tan te hian a tha a, asthma chu a ti dam kher lo mai thei, amaherawhchu inflammation te a tih ziahawm thei avang hianin asthma natna te kha a ti ziahawm thei a ni. Purun var hian natna hrik lakah taksa te pawh a veng thei a, natural antibiotic an ti bawk a. Hei bakah hian purun var hianin hemi pa ang chi natna ah ringuam ang chi te pawh hi a vengin a ti zia awm thei a, antifungal a ni bawk a. Tin, hei bak heng vang hian ringuam leh ṭhek enkawl nan te pawn an hmang thin a ni. Hei bakah hian virus do let theihna a nei a, chuvangin antiviral a ni thei ka ti bawk ang chu. Purun var hian natna do kawngah taksa a pui a, taksa te pawh sawi ang khan a ti thianghlim thei a ni. Purun var hi hemi ruh seh leh ruhna leh taksa chak lohna hrang hrang tan pawh a tha a, ruh te ti hrisel a, chaw ei te pawh a tu thei thei a, tin ruh ta thansan pakhat chu natna benvawn thlen thei hemi oxidative stress kan tih mai heng te pawh hi a ti zia awm thei a ni. Thil pakhat kan hriat tur pawimawh tak pakhat chu ah purun var ti purun ti purun var tu kan sawi tawh a active compound allicin hi hemi kan tih sawm chauh hianin a chak nei a chhuak thei a chuvangin dawlh ringawt khan awmzia a nei lo a rawt sawm emaw thial sawm emaw tur a ni. Tin purun va that lohna chu a rim chhe lutuk hi a rim chhia hi a ni bawk a, tin hei bakah hian ah thil dang ang bawkin purun var hi thenkhat tan chuan huat allergic theih kha a ni ve a, hei bakah hianin sulphur compound te tel avang hianin ulcer leh pumpui lawng nei tan te chuanin thin te pawh a ti thip ve thei ang a, kua te pawh a ti puar ve thei ang a. Kha kha purun var tha lo deuh thenkhat chu a ni a. Tin, damdawi anga hman dawn chuanin a hmanna hrang hrang a awm a, a hman dan hrang hrang te pawh a awm ang a. Purun var thingpui ti mai ang garlic tea siam dan an sawi ila. Hemi zung nga vel hi kan rawt sawm ang a, kha kha minute sawm vel kan dah bawk ang. A chhan chu khami a active compound allicin kha lo chhuah tak tak thei nan khanin nghah te pawh a ngai a ni a ngai ve a. Kha kha tui no khat velah kan ah velin kan chhum ang a, mei sa vak lovah minute 15 atanga 20 vel kan chhuang chho cherh cherh ang kan sim dawn tun a nih chu. Hetah hian duh chuanin ah sawhthing te pawh tlem a zawng a tel thei a chuan kha kha kan thli fim ang a ka duh chuanin khawi zu emaw nimbu tui emaw te pawh kha a tel thei a khang kha purun var thatna tlem a zawng kan sawi theih chu ni sela ka channel lo thlir tih tu te i hnenah lawmthu ka sawi a thil pakhat ka channel lo thlir thin tu tam zawk. A tlangpuiin 70% hianin in la subscribe lo a, chuvangin en mai lovin min subscribe sak a, like leh comment te min pek sak turin ka ngen leh cheu a ni e.